Hei hi kan vawk in gate kawngka a ni a vawk inah tumah luh phal a ni lo ti laka kan him tlan theih nan tiin kawngka ah hian an tar ve a ni tichuan hei helai hmun hi kan vawk in compound chhung chu a ni ve a. A chhuat leh a hmun hma vel bawr hi tual vel bawr hi cement kan huai te ping ve vek a heng hi a chaw chhumna in a ni a petrol barrel pahnihin kan chhuah kan chhum ve thin a tichuan hei hi. A pui august thla a nei tur a ni a thil chi 54 a ni hei hi tichuan an vawk in hi a dung sei zawng hian kan sa ve a feet za leh sawm. Sawm feet 113 in kan sa a hetah a bul atang hian an vawk te te he kha an lo heng hi mar sithla tawp apiang an ni a hei hi mar sithla tawp apiang an ni a a dang unau dang te chu kan khalh chhuak hman a hri lo len hma khan hei hi mar thing 20 apiang an ni ve thung a hei muni ding rawh ding rawh ding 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 hei hi mar thing. Ni 20 a piang an ni tichuan hei hi a zak rang a kan vawk thlah dan hi a rual deuh thup mai a ani pawh hi august thla tawp lamah chuan a nei hman dawn a ni tichuan hetah hian a pui. Tun chu ni 17 a no nei kha a awm a no pakua a nei a a naute te chu heng ho hi an ni a.